ole thuma po nei lovin han soi tlang hal pop mai la kum sang ni som pakua kum alawin her chhuah chuan Mumbai a sarkar lai pui hmuna chhuk thla in March ni som palia chuan meeting poimo kan neya darkar li lo liam kan thut khom hnuwa kan zo fel thei hrama March ni som pakua chuan USA kan thlok lut le a min lo hmok tu amin 5-star hotel an ti thin kan lo hriat ve thin a ngei mai chuan kan in vom lut ve roi maya mi khwal taka zuk than thlak tum kania amero chu kamizo pui kanam pui kan zu mutak taka athamon thak hle mai lu sei tong ka mang ta chara anwam phian ani ni ni lo liam hun thol neya ko o nu chuan White House lama hruai kania kawani leng le tazak mai ke mizo tribal ke phal hai tan chuan kan thil ton tharapiang chu thil thar zel ni in kan hoi hu ani ber zel mai nili nuwa hotel tang min son chuak le a amun ma khoi state nge min hrit lem lo ka zot lem lo boka sarkar mun poimo ero aningat mai tu ver tanga kan hoi chu area 51 an ti hi ani thei mai lo mo o katia ke don toila chuan engma zot na chang lem hrilo chuan kom ve taren rona akha to kin doctorin miron check deuh renga kan risel na tha enge kan an ti te kar ni zet kom nu chuan tha kan in kap kai don nai tareng mai American pani Thomas le sin te nen chuan rehearsal nein khola tak ang thei ber tura an siama chuan kan thua thalema te chuan thaleman siam chopa te chuan ka han tum thin vela anwam ve phian ani ni zet aliam nu chuan kan in peita at mai boruak long ka ti mai kan thu tham maya kan thuam fam kim nen nuam ero ka ti te chiam lem lo min be pop tur le kan chin ngai chang turin camera a min thlir reng tu scientist rual nen kan in be pop deuh renga eng mote soin signal in pe in kan khol anung ta vut mai a ngor kha avana mai tak em chang taka in von ngar zuk ngai mole kan kang chho ta vu mai a khu na ve deuh nen leilam dar thlanga kan bi chu apo chuai hi ni ringot mai headphone bengkom ngei mai kha lian em mai kan manga ari ringlu tuk ero azi om phian thung ka chuan pui Thomas nen chuan kan in be ve zewa sin ero a eklaya bathroom ka hong thut ka bara khai ti lo kan in po em lem lo kan chuan hi kan kal vut hi ani ber mai kan thlok po ang lem lova kan liam puat hi ani deuh ber mai chuti ero van lo san zia chu e soithiam hi a har hle ani ka soithiam dan ka hriat thiam dan chuan ni vel kan thloka April ni thuma kan sanakina darnga le mi somli paruk am ma leilung kan rab veta ani tha chuan ninga cham tur kan ni a leilung rap masaber mizo leilung rap masaber kan veta ke mizo pala ka han chuak chu kan in selfie ngal panga tha chu fangkwalin leile lung mak deuh chu da thazelin tui luang te kan zon pa boka USA in an khole camera fit sa an lo ka chho to chu kan va mu a camera ma chuan kan lam zuaya American sarkar ho tu lian teuh te chuan an lo munge yang le thalei lung chu a khok rok ve hle maya mun nuam ve deuh tlema han nuam ve deuh chu omna chu mun nuam taktia soiture ro om lem lo ani deuh rui maya mun nuam hi om lem lo ni mihring ke hiak ang tak atam khop maya mihring ke hiak pa ngai ro ani lem lo ti chu kan hre thiam sound ron kiu le vong thin siren ri anga ron ri ruai te ron om le thina kan ral muang lo hle ani mun hladeuh taka chuan hlim thla kan hmuwa kan panlok ngam lowa motor thla a ang em a motor ero ani thei si lo
sin chuan alien aron ti deuh supa ani ngei po kan ring tlang hle ani leipong phena kan thua kan bi taran maya ache san hau boxi lawa fia ka du tatlat maya lau chung chungin kan pan nai ta shreta khoya motor ma alo ni lo lungpong tha mai lo ni in hau hi kan ti ang reng khop maya kan pia chuan tuiluang ri aron om tatlat maya kan vakal nai nak chuan tui ozong alo ni lo thisen lui nge mai chu tui angin alo luang sen phut maya thomas chuan he thisen hi thla alawn masa ho khan anron hon to a hon ve kherangai donem atia sin chuan hon lawang ti tur dang kan nga atia akal ta dai maya magnet lian em mai mihring som po inan choi zo lo tur hi alo in phum ti ti a sin chuan thil thar kan mu e tin a phur sur khop mai ma se magnet a chuan karen kal tlat mai khoi ngam ani ta hau lo maya mizopa in ti fing na fam chuan in la rem hrezet chuan kapuan ken chuan ka kut tuamin kan khoi chin ta a ka tek ta sok mai ka mai te chuan tui ni om tak hi aron pera sin le thomas chuan miron soi ta lop maya e hele kamit kan meng siar chuan kanun tuya kamit kale kamai vel ron ti hu chungin baya thoro ti amin soi lopin so leilai tur thaka turin nga thotoroi tlai to ultuk I thian ten ngak to che ti in miron kai thau chu ni tareng mai theile thla alon masaber mizo pa nge mai chu kamu manglek chu lo ni in